Mumang hlawh takle Rapthlak tak thleng dik bawk si US President Abraham Lincolna Mumang tuntum chu kan seidon ani President Abraham Lincolna chuan ti hian asoya ni somvel liam ta khan zang khat chu kan tlangwal te indo na huna indo na huna tanga thu an ron thon chu kalo ngai chana wangin kamu har hreta kamu tlai hreta ka chau dewa wangin kamu hilngal maya reipo kalamu man lo tia chuan Mumang Mak takle Rapthlak tak mai kanaya chu kamu manga chuan kom na mun vel chu alore thria maya chuti lai chuan in ni khlop le mithingai room le tap chiao von ri chu ka kheta a ti chuan kamu manga chuan ka khumatang chuan ka thowa stepa chuan ka chukhlata a ti chuan zan re tak mai thom ri dang reng hriat tur omlo na munatang chuan mithingai lung chet tak me tap thom chu lo chuaka nima sela chung na tur le tap te chu an mu thei der box silo ti chuan room tin chu khan en kuala mi hring tu ma mu turan omlo nima sela lu sun mang ang tabri chu hriat tur om reng tho box si pindan zonga chuan light ain on veka a eng veka ma se tu ma mu turan om silo pindan tin maile khalaya om thil te kha engkim mai kha ka hriat than vek anni mak ti takin mi pui mang ang tap ho te chu ka zong zela eng wang nge niang le enge om ziani o avan Rapthlak tak em ti chung zelin ka zong zela chung thil ru khoi tak mai chu hriat chian tumin is room a chuan ka han lu ta chuta chuan ani mak tilu tu ka wanga min timur sung thei tur thil chu ka wa mu tak ni ka ma chuan do kan moi taka chei a oma chu do kan chunga chuan mithi ruang pakhathi mithi thom no tuamin aloin zala chu ruang hol vela chuan veng tu spai chu anlo dinga tin chu ruang puana in khu tlat chu mi pui ta chuan lung chetaka thlir chungin an tra tloka he White House a hian tu nge thi le tin veng tu spai pakhat chu ka zota min chan na chon min shocker mai min chan na chu he hiani president ani e PL Thlenga an thatta ni ti chu chan na kadon ania chuta lungchewan kaya ring takata phut ri chuan kamang ramatang chuan min ti har lol mayani chumi zan chuan kamul le to lo khuma chuan katlai war sak maya Mumang mai ma ni se mak tak main chu thil chuan min khoya ka ngai tu ana atangin athi thei to reng lawani tin US President Abraham Lincolna chuan amumang chu athian rin om tak wat hil lamonan hena le anu puidu tak meritot Lincoln nena chuan asoini nidanga chuan Mumang hi aring ngai lawa US President Abraham Lincolna hian ma se hemitum amumang hi chuan akhoi dana dang hle mai he Mumang amang tang hi chuan aril ru anuam thei ngai to lova kar khachu azep thei shama ma se a hlawh mawangin athian thatak mai le anupui nena he amumang hi asoitani April ni sompali sangkhazaria somruk panga jingalo ni chuan Lincoln chu inti hlim tumin anupui nen tin General Ulysses Grant ale anupui tenen ennom chuan na le inti hlim na huna kal antumani chung thu chu jing chanchin bu te chuan chuai oi maya ma se General Grant a chuan inti hlim na chuan ro khona lian tak ane wangin an telve thailo tur thu President Lincoln hena chuan aron hrila tin war secretary anti Edwin Stanton at po chuan how to tezinga phiaru tu an omawangin President chu zana khoila yama leng chok lo tur chuan a hril ve bok chu mai ni lovin community lai khan anupui po alu anat deu awangin inti hlim na huna kal apelo thu soim President po kal tum ram lo turin angen boka tin akal lui don ani point extra guard hruaitel turin anupui chuan akhilani ma se President chuan anupui du tak rot na le thu cha chu
apanian hnol ve a inti hlimna chuan kalui atuma inti hlim kamamo ani nui kamamo ani atia guard extra guard po chi hruai atum lem lo ani chuwang chuan anupui chuan chutia kalui atum tho chuan ti in peilo tak chungin apasal Lincolna chu azui ve ta ti chuan president le anupui chu nuam ti taka in kutsuin inti hlim namuna chuan han thu ve ta a ti chuan nakin loka chuan an thunu reilo te chuan an hnung atangin president omna president's box anti mai kongkhar chu aronin honga ti chuan misual John Booth anti chuan president nung atang chuan pistol chu president lua chuk tuin abeng veilam zona chuna kapa anu pui chu aw tuara ti chuan president Lincoln chu ni khor Halloween omzi ngala abeng veilama silai mu lu chuan athluak aver tlanga torzo rual ani lo wangin atuk zinga chuan US president Lincoln chu athita ani. And that's the end of the Lincoln story. He mumang hlawh tak mai asoi chhuah atangani thum nia amumanga amuang chia hian president Abraham Lincoln chu tha anita a amumanga amuang chia hian White House a songbol ani zuita a athi dan tur le athi huna aruang an songbol dan tur song chu president Lincoln hian alo mulok ani ome khaile ngai thatu du tak lo ngai thate le president Lincoln hi nupui amanga em tuin kallo ram turin akalani point extra guards roi turin akhila a warning a ten athian pa general po anupui nen anthula ten world scriptor anti mai po hian kallo ram turin phiarutun omthu akhila warning ape bokani tiang hian mangai tu ten warning pen kallo ram turin du saktakin khil on ma se khang warning zong mangai tu te o ka 05 feka ama du thu ngei na kalluita ti hian aboral ta ani onau du tak ke ni po voitam tak pathian hian kan mangai tak kan nupui te kan pasal te kan unau te kan nu kan pa te kan thian tha te le rongbol tu te mangten zana kan mumang mang te le tin ni tin kan thil ti mangten pathian hian kan ti diklo kan sual kan nun pui thin thil thalo kan ti thin le kan nun sual atanga sim tur hiam voitam tak min soma athen te pe chu nat tak takin warning min peto thin ani ma se chu oil wa kan ti lu zel chuan atopa chuan kan sual hi kan boral pui ngei dona kan thi pui ngei dona ni chuwan mangai tu ten warning min pe a thanem ngai takarong bol tu ten min tong try sak lai le min zil lai te hian ril ru ite kho lowang o voini kan tan hun lom omnia chandam na ne nia heminia som tu tharau thiang hemi kan lo nar palang ti hlawh em ani chuwan voinia he thon tu Rapthlak tak thleng dik boxi atang hian mimal nun theu in enila in fiat tlang thewang o pathian in nayang o pathian min mangai em wangin ama nai turmin du anen pan turmin kova anen kan pan te nan mangai tu te mangin warning min pe a zil na min pe a heng zil tu mangai tu te hi kan ngai mo lo chuan eitik nia mo zil tu te an renga mangai tu te o an renga kan pan ve du huna awon von maila kan tan atlai lu tuk to mai the chuwan a hun lai hian lalpan min som lai hian lali su Krista in hayang o kan thil chin thalo sual pathian kan na min dal tu tharau kan khana dal tu reng hi voinia tang hian kadu tolo ka kalsan dom tin isuan nen panin kalsani tum theu uti hi voinia kan thucha toy soi ani lalpan ngai thatu zong temal som vek cheusela ngai thatu zong ten hlok puin lo nun pui theu turin lalpan in zawa in mal som vek chewro se amen